Te pahnihna bung hnih chang 23 atanga 25 kan zaiin i chhiar rual ang u. Tin, chuta tang chuan Bethel-ah a han chho va, tin, chu mi kawnga a kal lai chuan khua ata mipa naupang ho an lo chhuak a, an rawn nuih zat a, a hnenah Nang lukawlh pa han chho tawh, nang lukawlh pa han chho tawh an ti a. Tin, a han lehhawi a, anmahni chu a han hmu a, Lalpa hmingin an chhia a lawh ta a. Tin, ramhnuai ata savawm nu pahnih an lo chhuak a, an zinga naupang 42 an rawn seh ta a. Tin, chuta tang chuan Karmel tlangah a kal a, chuta tang chuan Samari khuaah a haw leh ta a. A thu kan chhiar Lalpan kan zat a mal min sawm sak rawh se. Amen. Elisa chanchin thupui hmangin kan zir dawn a ni. Elisa chanchin tih thupui hmangin Pathian thuchah kan ngaithla ang. Elisa hi mi ropui tak mai a ni a. Thuthlung hlui danah chuan zawlnei bik hi an awm a ni. Zawlnei bik an awm a, zawlnei chuan enge a thawh? Puithiamin enge a thawh? Evangelist hna hi enge? Missionary hna enge? Pastor hna hi enge tih hi a awm thliah thliah a ni, a inang lo a ni. Zawlnei kan tih thuthlung hlui lama zawlnei te chuan Pathian hnen atangin thu an lung a, chu chu mipui hnenah an sawi chhuak thin a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Vawinia kan ramah Mizoramah hian en ila, kan Zoramah hian Pathian thu dawng chu kan awm ang a, nimahsela Pathian hnen atanga kan dawn ang anga mipui hnena huaisen taka puang ngam erawh chu kan tam lo. Kohhran mit hma mit hmai venga emaw mi mipui mimir mit mai venga an lawm zawnga sawi te pawh a awm thei a ni. Elisa chanchin hi en ila a ropuiin a huaisen em em mai a, zawlnei Elisa hi mi turu a ni. Thuthlung hlui danah chuan zawlnei bik an awm thin. Mahse, thuthlung tharah chuan zawlnei bik a hran an awm lo va. Pathian siam Lal Isua thisena chhandam mi piangtharte zawng zawng hi Lalpa ngeiah chuan zawlnei kan ni. Hallelujah! Engvangin nge thuthlung hlui ringtute leh thuthlung thara ringtute kan in an lo tih chuan thuthlung tharah chuan mi bik an awm chuang lo va, Isua chhandamna chang ringtute reng reng hi kan zavai zawn nei kan ni. Thuthlung hluiah chuan bik an awm a, Mosia te, Arona te ho te an fa an chhuan leh zel thlengin puithiam zawl nei an ni a, Levia te pawh a chi chin an inthlah chhawng a ni. Mahse keini thuthlung thar danah chuan thuthlung thar hunah chuan Zawlnei bik an awm lo va, mi piangthar i nih chuan zawlnei i ni tawp. Mahse zawlneiah hian mi chi hnih kan awm dawn a nih hi. Chi khatna chu Lalpa thupek dawnga dawn ang ang mihring mitmei veng miah a lo va, Lalpa laka tanga dawn ang sawi ve tawp. Zawlnei pahnihna erawh chu Lalpa lak atanga dawn pawh sawi chhuak ngam lo, nun pawh nunpui ngam lo, zawlnei tluchhia, zawlnei lem hi a awm theih. Piangthar lo chu ni lo. Vanram chu kai dawn a chiang alawm. Lungngai su vanram in kai ang mahse in inthlahrung ngawt ang. Lalpa thu indawn ang sawi chhuak lo leh nunpui lo zawl nei reng reng an dam rei thei lo. Malsawmna pawh an dawng thei lo. An hlu lo bawk. Lalpa lak atanga thu dawng. Lalpa duh anga nunpuia puang chhuak zawl nei reng reng thil tih theihna in a zui nghal thin. Lalpa hming fakin awm rawh se. Nizana kan zir Zawlnei Elisa leh ringtu nun tih kha Lalte pahnihna bung hnih chang sawmpakua atanga 22 ah kan zir ta a. Vawiini ah chuan nizana kan zir zawm chiah kha kan zir dawn a ni. Tui a kha a a zui thin a leader a boss A speaker lah kha vanah hruai chhoin awm daih a, chu chu Eliza a ni a. Eliza hruai chho a awm hnu khan Elisa kha amahin rawng a bawl a. Tah chuan tui a kha tih an lo hrilh a, nau chhiatna ram a ni tih an lo hrilh a. Kei chu ka tling lo, ka la junior a ti lo va, ka boss ka pu lah chuan hruai chho tawh si a tiin a inngai nep lo va. Rinna chak tak nei chungin thil thil ti thei Pathianin min hmang duh a ni tih hriain a zui thin a pu Eliza hmangtu Pathian khan min hmang ve thei a ni tih hriain a rinna chu thil tiin a lantir a. Tui thawl thar rawn la rawh u tiin chi a thlak tir a, chu tui thawl hmang chuan Lalpan hna a thawk ta a. In tui kha hi ka tih tui sak ang che u ti lo va, Lalpa in a ti a ti tlat a, Lalpa thu chuan tui kha chu a ti tui ta a. Nau chhiatna thin ram chu nau than thatna, nau pian felna hmunah piang sual awm tawh lo pian fel vekin an lo piang ta a ni. Pathian hming fakin awm rawh se. Vawinia erawh chuan a bik takin Zokhawthara mite tana malsawmna ni tur miten i tawngtai ka duh a ni. Bible chu mi kha mi chu a hmun ka hre lova ka zawt duh che an tih tura te kha tluk leh ding awl in nih tlat si chuan inchungah hian Lalpa a lo mang em? Ring lo mite kan tih thil rawn zuar thin kawkar chhia siam te Vai ho kan tih ring lo mite kan mihring puite hian kan nun an en ang a, Isua an hmu ngem? Kan rim an hria ang a, Isua rim kan nam ang em? Isua perfume kan nam ang em? Zu rim hlir hlir kan nam. Zokhawthar hi engvangin nge hetiang em em a in hawi sual a? Engvangin nge hetiang em em a Pathian in ṭih loh? Nizana kan zirlaiah zawlnei Elisa hmangin Lalpan tui a ti thianghlim a, tui tui takah a siam a. Nau chhiatna ram kha nau thatna ramah a thlak thleng a ni. Nangmah mi pakhat kal tang khan Lalpa in a chhe lai a siam tha thei a ni. Lalpa hming fakin awm rawh se. Chu chu Setanan a hria a. Thil tha lo hmangin i duh zawng ni si hmangin ei ral che a tum a, mahni inring tawk lo turin leh zu hlir hlir in tur angin Setana bei thin ang che. Setana thu nge i awi dawn Pathian thu i zuih ral dawn nge hman tlak i ni dawn? Thutlukna chu nangma kutah awm a ni. Chu mi zawm chiah chu vawinia hian kan zir dawn a ni. Zawlnei Elisa chanchin tih kan zir dawn a ni. Elisa hi tlangval thalai a ni a, a thianten bike chhuak thar te, car chhuak thar te, phone tha tha te an nei ang. A awt lo a ni lo, chu chu a inhneh tir duh miah lo va, a zawng zawngin Lalpa rawngbâwl a ni. Lalpa hming fakin awm rawh se. Amen. Thianten chutah hna tha awm nikhatah sangkhat, nikhatah sangli emaw tia thawk ang, nikhatah sanga te kan rei phah a nia. Zawlnei Elisa hian mutia thawh te, hnathawh te, pawisa te hi a mamawh lo a ni lo. A mamawh in leh lo te, motor te, bai te, phone te pawh a mamawh vek sul leh fen tha, pheikhawk chhuak thar apiang a mamawh ve. Mahse chu khawvel zawng zawng, khawvel thil zawng zawng chu bai bai ngamin zawlnei Elisa a zui tlat. Zawlnei Elisa hi mi ropui tak a va ni tehlul em? A van entawn tlak em? Lalpa hming fakin awm rawh se. A thianten a ruka nupui an nei a, an sawmpuiin, E, a rukin nupui in nei tlat, zu a awm dawn a, ka kalna chi a ni lo, a ti hmiah. Birthday kan lawm dawn an tih pawhin cake ei chauh a ni lo va, chu ei rual khan a sen chi phak chir chiar tih a ngai dawn a, ka kalna chi a ni lo, a kal lo hmak. Pa Silawm an tih pawhin an sawm a, ka lawm hle mai, min rawn hre hram hram a, ka lawm lutuk. Mahse ka lo kal thei lo vang. Zu awmna hmunah reng reng ka kal a thiang lo, Lalpa chhiahhlawh, Lalpa zawl nei ka ni, a ti zel. Lalpa hming fak in awm rawh se. Sawi lo mahsela a nunah hian a chiang a ni zawn a Elisa hi. Nang chu khawiah nge zu awm ang ti ringawt i buaipui a. E, Pathian nge mi ropui Pathian fa ka ni tih i tum lo va, khawiah nge zu awm ang? Ka nun a thawi nan pek khat a thupui lo. Zu in chung renga khawvela i dam ai chuan maw i thlarau kha Lalpan a ngai pawimawh a, i taksa a la mai dawn. Mi piangthar taksain Lalpa chawimawi lo nih chuan khawvelah dam man a awm lo, zawng ṭah kung pawh hlu daih zawk. A hlauhawm teh mai nia, Pathian hi maw mi kan rawn hmang mai a ni. Ringtu in a taksa ngeia Pathian lo a buaipui a nih chuan chung mite taksa chu eng atan mah Lalpan a ti lo, hei kan sawi dawn a ni. Lalte pahnihna bung hnih chang 23 ah chutia tui kha tui tha a an thlak thleng hnu nau chhiatna ram chu nau that pian felna kut ke kim piangsual awm lo khawpa Lalpan a thlak thlengna hmun atang chuan Bethel-ah zawlnei Elisa chu a chho a ni. Lalpa hming fakin awm rawh se. Tunlai rawngbawltute, ringtute ah Lalpan a hman avanga chapo ta mai Bethel theihnghilh, Bible chhiar tawngtai thah thlam, pian tharna duh tawk, kohhran hruaitu nih duh tawk, fellowship ah, department ah khawtlanga hruaitu nih duh tawk a Lalpa nena Bethel thei tawh lo ringtu chapo hi mi engzat tak awm ang lo. Zawlnei Elisa chu chapo thei a ni a, tui kha kha tui thianghlimah Lalpan a siam tir a, nau chhiatna hmun kha nau thatna hmunah thlak thleng a nih tawh hnu hian Zawlnei Elisa chuan Lalpa be turin Bethel lam a pan a chho ngat a ni. Lalpa hming fak in awm rawh se. Eng ang khawpa Lalpa mi hman pawh ni mahla, eng ang khawpa thlarau mi pawh ni mahla, engtiang khawpa ringtu dik leh nghet pawh ni mahla, Bible chhiar leh tawngtai thlah thlam khawpin ringtu hi thlarau mi a nih theih loh. Nangmah kal tlangin mithi kaihthawh pawh a lo ni thei, nangmah kal tlangin khawtlang a nuam a ni thei, nangmah kal tlangin kohhran a nung a ni thei. Nimahsela Lalpa nen leng dun lo, Bethel lo khawpin eng thil mah hi inchim buai tir suh ang che. Zawlnei Elisa chanchin ropui zia hi aw, thil mak ropui tak tui a thlak thleng tawh a, nau chhiatna kha nau thatna Lalpa'n a thlak tir tawh a, a lar vek vek. Hmun tinah a chanchin tap chhekah bazarah khawi loah pawh an sawi vek ang. Elisa hi a lar lutuk a ni. Tunlai khawvel ni se la maw media youtuber hoin an kawm a, interview ai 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 LPS ah Zonet ah a darh chuai chuai ang a. Tunah pawh tlangval kum 26 mi World Cup a hausak pui tih a ni. Chuan America ah kan zo hnahthlak ngat Rome Thalawpa hi kum 26 mi hnih sarih mi vel a ni a. America ramah private bank a hawng a ni. Nizan cha chanchin ka han search a kan zawng a. Eee Thalawp Foundation tiin bank building tak a sa. Nang chu i nu leh i pa in saksa pawh i enkawl thei lo va, nang pawh in enkawl thei lo va. Rome Thalawpa nang ai naupang zawk kum 27 mi chuan America ram ngawtah private bank a siam asin. Zu in lova thil tha lo ti ve lo. Joshua Vana boxing lama milar inchei chak kum 24 chauh a ni. A han turu zia mai chu maw rei lo te mi a hnek khan Burma pawisa a ni lo, India pawisa a ni lo, USA dollar nuai hne atanga nuai thum a hlawh asin malsawm zual. Nangni chu za in nei a, sawmngai in neiin zu ringawt in ngei tawh a, peh ṭeh ringawt in zawng. Lalmuanthar. Mi chuan Pathian an fak a, Pathian an chawimawi sin. Lalpa hming fakin awm rawh se. Sim hmak rawh. Vawinia thi thut ta ula, mi in engtin nge an sawi ang? Zu in fo kha, zu addict pa kha maw an ti dawn cheu sin. In sim a in fel phawt chuan in thih ni a thlen hunah pawh a va ui awm ve. Zava kha maw, Kima kha maw, Hara kha maw, Malsawma kha maw, an van ui awm ve inkhawm thul ai chuan chaw te an nghei zawk asin, an la ti dawn cheu sin. Eng chanchin nge in hlawt chhiah dawn? Zawlnei Elisa hi nangmahni anga mipa dik tak a ni. Zu leh sa a buai lo. Lalpa thu hi a awi hlawm tawp a ni. Lalpa hming fakin awm rawh se. Chuta tang chuan thil mak a tihna hmun atang chuan Bethel-ah a chho va, kan Pathian hming fakin awm rawh se. Eng ang khawpin piangtharin vanram kai tur chiangin lei ben thalh lo khawpin chiang mah la. Tawngtai leh Bible chhiar te inkhawm te hi thulh suh. Chutiang i thulh a nih chuan i lo chapo ta tih a ni a, mi chapo te tanah Lalpan malsawmna hi a la kir thin. Mi inngaithlawm te leh Lalpa ṭihtu, Lalpa thu awi mi te erawh chu Lalpan min dawt zel dawn a ni. Lalpa hming fakin awm rawh se. Bethel-ah a han chho va, chu mi kawnga a A kal lai chuan khua ata mipa naupang ho an lo chhuak a, an rawn nuih zat a. Pawi lutuk. Bethel atangin a kal, Bethel lam panin a kal chho va, chu mi kawnga a kal lai chuan khua a mipa naupang hoin zawlnei Elisa chu lukawlh a ni a, an rawn hmuh sit zia mai chu. An rawn au ta a ni, an rawn nuih zat a ni pakhatna ah. Zawlnei Elisa chu, E, zawlnei lo kal in tawngtai tir ang u tih ni lovin, Lalpa hriat thih a lo kal e, ha ui kian ang u, chhang te tui te, ha u kan thil naih, kan pawisa te pawh i pe ang u, Lalpa tir a ni saw ti lovin an nuih zat. Zawlnei Elisa an nuih zat avangin Zawlnei Elisa tirtu Lalpa an lo nuih zat tih hi an hre lo va. An nuih zat mai ni lovin a hnenah te hian an deu sawh a, Nang lukawlh pa han chho tawh, nang lukawlh pa han chho tawh, an ti a ni. Tichuan, chutia a kawng kal lai chu naupang rual mipa naupang chhah Zokutar naupang ho ni se awm ka ti. An inzui diah diah thin a, chianga inbual turin an kal thin a, meizial te an pet kawh a. Kum 11 12 mi te pawhin Miss bialnu pathum ka nei tawh. Mahni hnathawh min rawn puitu pawh kha hming sawi lo vang. Naupang sawm rual min rawn pui chang leh 20 an rawn la tlang a. Pocket money te kan pe a, sawhchiar te kan lo khilai ve thung a. Kei chu luiah ka inbual hman lo vang a ti thiante dang chuan Miss, inbualna sahbawn min ngaihtuah sak thei ngem tia kei chuan sahbawn thar hi kan pe ngei thin a ka nu nen an in ready reng ta a. Chungte zinga kum sawm an mawng ek pawn ru fai thei dawn a ni tih tur te naupang te khan Miss kei chu luiah ka kal tlang lo vang, eng a ti nge thiante rual i kal lo vang maw? Ani pawisa hi engtin nge ka pek ang che ka ti a, tunah min pe mai rawh, ka thiante chuan bual zawn rawn lang dawn a ni. Engati nge i kal tlang ve dawn loh? Ka haw leh phawt ang a, ka bialnuin ka sam min dai dawn a. Thar thar mai chuan an thaw ve khawp. Ka en chho ta, a haw chho nal nal, midang zawng zawng ka en chho chho chho, nakin tlai bisu tur chuan rawn chho. Ka zak zawk a ni speaker zawk a kha. He mi chunga zawl nei Elisa lo hmusit a lo deuh saw au khum tu te pawh hi Ṭiau naupang ho an ni mai thei, an thaw ve khawp, an pawr khawp mai. Nang lukawlh pa han chho tawh tiin vawi nih an au khum a. Chutia kawng kal lai Han au na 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 chu zawlnei Elisa chuan mi ropui zawlnei Elisa chuan a han leh hawi a, an hma an mahni chu a han hmu a. Pawi deuh a la ni. Kei pawh Lalpa chhiahhlawh ka ni. Pathian thu kan sawi avang ngawt hian kan zai dam tihna ni lo. Thlarauin kan khat reng bik lo. Thinrim thei kan ni. Zawlnei Elisa pawh thil mak Lalpan a tih tir a, nimahsela hmusittute hmaah chuan Lalpan a ti huaisen tlat. A lehhawi ta a. Awizia mai chu a lehhawi a, anmahni chu a han hmu a, Lalpa hmingin an chhia a lawh ta a. Zawlnei Elisa hian chemin a sat lo, feiin a chhun lo, tubovin a chhu lo, thal pawhin a perh lo. Lalpa hmingin an chhia a lawh a. Mak deuh mai chu a kut hmawra naupang khawih ngai miah lovin Lalpan a chhiahhlawh te min lo hum zia chu a ramhnuai atangin savawm nu pahnih an rawn chhuak tawp. Zawlnei Elisa khan thil mak a ti a ni mai lova, amah hmusita a tirtu Pathian hmusittu te khan Pathian hi a awm a ni, a nung a ni tih an hriat theihna turin Savawm nu pahnih kha Lalpa'n a koh chhuah sak tawp mai a ni. Lalpa hming hrum rawh se. Game-ah in awm a, pawnah tuman an duh lo cheu. Nangmahni hringtu nu leh pa leh in thisen zawmpui pawhin nangmahni an hua cheu a ni lo. In zu in, in thil tha lo, in addict thil avang te, in nungchang avang te khan, in rim avang ten an huat pha cheu a ni. Nangmahni chu an haw lo cheu. Tah chuan vawiini bak ti tawh suh u. Zawlnei Elisa hmangtu Pathian khan kei pawh min hmang a nia, in awih lo leh min han cho chiah teh u. Sim hmak tho. Sangni leh pariat kum khan Orissa ramah Kristian ngaihsakna a awm a. Kristian ten an mahni ngaihsatute kut an thlak thei a, tuman kut an thlak lo va. Thingthin an tawngtai Lalpa an fak a, an that mawlh mawlh a. An thisen chu Jerusalem-a tui angin an leih buah a tih hla Vanlal Sailova sak kha CD-ah pawh an rawn dah kha 28 a thil thleng a ni. Kristian ten an mahni beitu, thattu te kha an khawih let miah lo. Mahse ramhnuai atangin Lalpa in ramhnuai sai a rawn tir ta a, ram sai a rawn tir a. Kristian ti duh dah tura thu petu pa ber kha a in a ti chhiat sak vek a sai chuan amah pawh a ching nawk nawk a ni. CD ka zawng a ka hmu tawh lo va. Kha aw ka sawi duh. Kristian kan nih avang te, mi piangthar kan nih avang te, evangelist kan nih avang te hian kan zaidam reng lo tih hi hriat a tha. Min tirtu Pathian hmusit in ni tih hi inhria ula, a tlai hma hian sim rawh u. Ka thih pawhin ka thi mai ang, pawnah chuan ka tui tang tawh lo, tuman min duh si lo va, Lalpa i lamah ka lo hawi a ni, ka in surrender a ni titu hi Lalpan a duh. Zu in tur ringawt zawngtu hi Lalpan a duh lo. Khawiah nge meizial awm ang, kuva khawiah nge, khaini khawiah nge, tuibur khawiah nge awm tih ringawt zawngtu hi Lalpan a duh lo. Zawlnei Elisa kha an hmusit ni mahsela zawlnei Elisa tirtu kha Lalpa a ni tih hi an hre tlat lo. Zawlnei Elisa background kha Pathian nung a ni tih an hre tlat lo va, kha naupang ho khan zawlnei Elisa khan an au va, an hmusit a, nang lukawl pa an ti a, pawizia mai chu a duh avanga lukawl a ni lo, chalkawlh a ni lo. Pathian chhiahhlawh an chal a kawlh, an lu a kawlh a nih pawn an zah awm hlei hlei a ni. Sam zuah te ai chuan an ngaihsan awm fe a ni. Tah chiah chuan savawm nu pahnih Ramhnuai ata an lo chhuak a, mak ka tih chu savawm te khan an lo hmuh pawh ni lo. Zawlnei Elisa hmuhsittu te kha Lalpa'n a lo hmu a, savawm nu pahnih khan Lalpa aw an hria, Lalpa thu an awih a, Lalpa chhiahhlawh hmuhsittu naupang mi engzat chiah nge an vaiin an sawi lo va, chung zinga 42 chu savawm chuan a rawn seh hlum a ni. Lalpan hriatfiah tir cheu rawh se. Chuvangin Lalpa chhiahhlawh te hi mi mai mai kan ni lo tih i hria ang u. Zing lama chaw ei turin 50, breakfast ei turin 50 dawrah va ei teh u, 50 man chu in kham dawn lo, a tlem lutuk. Muani hnenah khan ka sawi chawk em kan hnung karah Lalpa min zawm zia hi Misri paruk kan chen ho lai pawh khan aw kan thleng kum a lian si a, hei zat pawilawmna chang hre lova chaw an la lam a, fatu hi an ti hah cheu hle. Thleng nih thleng thum an ei a, ka phal lo a ni lo ka phal. Nimahse lawmna chang an hre lova an va inbual a camper emaw tiin mi lah chuan i camper te chu an va zalen ve min la ti leh nghal a, ka camper an ni lo mi sri paruk an awm a nih kha. Zial an zu thin a ko pangah chuan zu in tur ringawt an zawng a tui kan hniang hnar rih si lova Chiau lui an va inbual a zu nawn hawn leh a ka hrilh nan hnathawh a tul sia midang ka hmu si lova Lalpa in a la chhuak mahna tiin zai aw dam dam tiin Pathian thu ka hrilh a hna an thawk a. Theng kum vawi hnih te vawi thum te chaw an la lam bawk a, sawhchiar hi nitin kan ei bawk a ni, Lalpan min chawm a ni. Dawrah hruai vekin an paruk hian sawmngaman theuh ei tir ila an hre chhuak angem aw. Engtik nia nge chawchhun ei tura dawrah ka hruai ang aw ka ti maw ni ka hrilhin ka hria. Ka ui ni lo ei leh in hi. Min petu Pathian nena lawmna chang hre lo hi chu maw kei chu pawi ka ti. I zu in lai pawh a vengtu che kha Pathian a ni sin. Zu in leh zel turin a veng lo che. Zu i ngaithai mahna, i sim mahna, a lamah i kir mahna tih Lalpan i chungah hian beiseina lian tak a nei asin. Lalpa hming fel ang rawh se. I damdawi khawih te i lo bansan thei mahna, i i kanza khawih te i lo tlansan ang a, i zuk hmuam khawih te i tlansan ang a, simin Lalpa lamah i kir ang a, mi tha mi fel ten Lalpa rawng an bawl hman tawh loh, an bawl peih tawh loh lai hian nang leh kei naw chi zuar ui re piang sual zu rih hmang te Lalpa rawng kan bawl thei a ni tih hi Lalpa in a hriat avangin A hmangaihna hi a la hnuk fual a, a la in discount a, Lalpan a lama kan haw hun hi min lo nghak a, kan inchhir theihna turin Lalpan hun tha min lo pe a ni. Lalpa hming fakin awm rawh se. Lalpa chhiahhlawh zawl nei Elisa hmusit a ngai nep a deu sawh a au khumtu te kha an dam khaw chhuak em? Naupang engzat nge savawm nun an rawn seh? 40 leh engzat nge ka sawi tawh kha? 2. 42. Zawlnei Elisa khan kha savawm lo chhuak ro a ti em? Ti lo. Lalpa hian maw a chhiahhlawh te hi min hum asin. Lalpa hming fakin awm rawh se. Amen. Ka hriat phak chinah nangni pawh nin hre ve tho ang tlem a zawng chu min do zawnga che te, min hmu sit zawnga che te Lalpa'n a zuah em? Mi an chhia ka lawm ngai em? Ka tawngtai sak a rin hriat kha. Chuvangin tawk tawh rawh se. June ni 28 hi Lalpa lama in kir lehna ni ni rawh se. Inti chhe chu nangmahni intih chhiat rual zu in inrual kha Pathian a nih in hmuhsit ni. Kei Lalpa chhia lawi min hmusit emaw in ti nge? Ka nu hi in hmusit emaw in ti nge? Min tirtu Pathian a sin in hmuhsit ni. Lalpan hriat feh tir cheu rawh se. Sim hmak rawh u. He naupang 42 te hi an nu leh an pa an chhungte ngaihtuah ila an hlainat awm lutuk. Mahse naupang kawl hrawng Lalpa chhiahhlawh hmusit a ngai nge tun ni. Lalpan chutiang mi chu a zuah ngai lo. Zan hmasa pawh ka sawi tawh kha, Farchang pa pawh an lo hmusit a, sakawr ek a chaw fun an lo fun sak a, thalai 20 rual nat sam lovin a rualin an thi puk mai a ni. Chuvangin kan ramah hian a bik takin khawvel ram hmun tin Kristian te ah Pathian chhiahhlawh ngaihnepna te, sawiselna te media thlengin a tam ta hle, a pawi ka ti. An lo pe tek palh a nih pawn tawngtai sak zawk tur a ni a. Pathian hriak thih te hi i sawisel lo ang pawh. Bible-ah kan hmu Miriami khan Arona nen inlungrualin Mosia kha an sawisel vel a, Miriami kha a phar a nia. Lang thei ni taksa a phar lo a ni mai thei. Tuman an ngaihsak loh te chu che tluk a, phar ai natna aia hlauhawm hi a awm hleinem. Phar reng reng chu dai pawn an awm thin. Chen hona mi ngaihsak i hlawh lo emaw, i chhungten an ngaihsak lo che an ngaihthah che nih chuan pharhri chi khat i vei a ni tih inhre thar leh rawh. Lalpan hriat chhuah tir cheu rawh se. I nupui chungchangah i chhungte an lawm em? An lawm lo chuan then mai rawh. I pasal chungchangah i chhungte an lawm loh chuan pasal tur dang chu vuak hlum sen lo an tam a ni. I chhungte mittui khi ti tla suh. I duhzawng ni lovin Lalpa duhzawng leh i nu leh i pa duhzawngin nung rawh. Chu chu tunah harsa deuh rih mah sela, tunah nuam lo angin lang mah se, tuarna angin lang mah sela, i tuarna hi nakinah lawmna mittuiah Lalpan a thlak thleng dawn a ni. Hallelujah. He naupang 42 hi an lainat awm a ni mah sela, rawngbawltu zahna chang an hre lo hi. Hetiang thil ka hriat hian Pathian hi a va awm chiang em tih hi ka hre chhuak thin a ni. Lalpa hming fakin ang rawh se. Savawm nu pahnih ramhnuai ata ngat an lo chhuak a, an zinga naupang 42 a tih avangin an vai hian za pawh an ni maithei engzah nge kan hre lo aw, kan hre fiah thiam em? An zinga naupang 42 a tih avangin an vai chuan a rawn seh lo a ni. Naupang inkawm ho ah pawh hian Pathian ṭih mi leh ṭih lo miin awm tlat hetah hian vawinia pawh kan ṭuam a, kan camping ho va, Zokhawthar khawtlang huap camping chhawng 25 na follow up inkhawm vawi hnihna kan hmang mek a. Vanram i kai ang em, kai ang i piangthar em aw kan ti thap pang a. Nimahsela i lei taksa zawnah Lalpa i chawi mawi em ti ila aw titu chu kan tam ang em? Ngaihtuah chiang ang u. Chuvangin he naupang 42, naupang dang zawng zawngin an tawngkhum lo a ni ang. He 42 te hi savawm nu te hian engvangin nge an seh hlum bik? Lalpa chhiahhlawh za lo reng reng chu Lalpan a zuah ngai lo. Chang 25 na tin chuta tang chuan Karmel tlangah a kal a, chuta tang chuan Samari khua a haw leh ta a. Karmel tlang a tih lai te hi ka va duh em? Tawngtaina tlang tihna a ni. Lalpa hming fakin awm rawh se. Ringtu, rawngbawltu, mi piangthar i nih tawh chuan mi ropui Elisa chanchin atanga kan zir atana ka duh chu eng ang khawpa Lalpa mi hman ni mah sela a Bethel zel a ni. Hallelujah. Engtiang khawpin thil ropui ti mah sela miten ngaisang vut vut mah sela chu an ngaihsanna chu tluk nan a hmang lova, chapopui nan a hmang lova, Lalpa hnena tawngtai nan a hmang tlat thung a ni. Hallelujah. Eng ang dinhmun pawh ding la Bethel rawh, eng ang dinhmun pawh ding la tawngtai rawh. Bethel tih ah khan pawn a va kal a, Bethel tak tak a va kal chiam a ni lo. Biak in inkhawm hun a va Bethel chiam lampang a ni lo. Inkhawm hunah inkhawm la, inkhawm loh hunah Bible chhiar la, tawngtai la, Lalpa fak daih la, Lalpa duhzawng i tih la, Setana duhzawng tih nan hun i nei lo mai dawn a ni. Lalpa hming fakin awm rawh se. Chuvangin i sim ang u. Kan sim loh chuan Lalpa hi a hnai teh mai a nia. Ni zanah news ka en a, Japan ramah leh USA ramah lirnghing rapthlak tak a thlen a, an insingsa mek mi 180 an thi tawh. Mi ang zat nge thi an la hre lo tur hi. Arunachal kan bul lawk hei Assam state ah tsunami a thleng a, tui lian rapthlak a thleng a. An in ding lai tha deuh te kha tuin a hawrh chep vek a, kalkawng te chuan motor te nen a mi 18 an hmu tawh lo, mi ang zat tak bawk ang maw a la luang vut vut a ni. Youtube ah hmuh tur a awm a ni. Kan bul lawkah mi an buai ni, Burma lah hei an buai ni, min thleng khan a rawn inchhiar lut char char. Nang leh kei hi kan fel vang a ni lo, tih boral a kan awm lo hi Lalpa zah ngaihna lo ni. Lalpa hming i fak ang u, i lawm ang u, i sim ang u. Min ei tur an nei lo, an mang ang a nia, luah tur in pawh an nei lo, mi huan an dil a an phal lo. Chutih lai karah keini chu Lalpan ei tur min la pe zel zawk a ni. Lalpa hming fak nung rawh se. Amen. Chuvangin Zawlnei Elisa hi mihring ve mai a ni. Ropui taka hmangtu hi Pathian a ni. Nang pawh Lalpan a hmang duh che a ni. Lalpa hming fak nung rawh se. Amen. Vawiin ka buaina hian kum. khua a daih dawn lo. Ni thar a lo chhuak a, hun in her liam pui thin. Hnah hlui an ṭil zo va, hnah thar lo chawr ang hian hringnun pawh hian rahbi thar a kai leh thin. Ka nun ṭo bul i ni, Lalpa i ta ka ni, hmalam hun thlir thiam lo, thlir thui thei lo ta chu enge mi hua, tun kan hre phak si lo, ka tun hun leh hma hun pawh Lalpa nangin nei rawh. Vanglai a ral anga aiam ka la ta ram chakna a chuai anga famkhua ka hnaih hun pawn ka buaipui thin Isuan min chelh reng dawn ka hria. Hei hi a ni, nun thuruk chatuan daih chu. Lalpa ming fakin a maw se. Amen. I la tar dawn, ka la tar dawn, kan la thi dawn. Tuna kan vanglai, kan that lai, kan dam laia Lalpa thu kan awih hian Lalpa'n min buaipui dawn a ni. Hallelujah. Amen. I inchhir lovang u. Kan kawng zawh mek hi chhut ila, mi ropui zawl nei Elisa ang hian Lalpa hi i buaipui tawp mai ang u. Zawl nei Elisa malsawma hmangtu Pathianin a hmang duh che a ni. Lalpana thu kan zal ta mal min sawmsak rawh se. Amen. Vawiini tang chuan.